movie kan thlir ho le tur hi kumsang ni som panga kumati chua Haunted Mansion ti kha ani e nula pakhat chu tharau mu acha ka wangin a classmate ten nen in hranga azana hun an mang howa ma se achak ang chu aloni ta ho silo zirlai rol khat chu school retreat an nei zon nu en anma ni in lampan turin anin thendara ma se mi ela chu apa aron thlen ve theilok lo wangin an zirtir tu nu chuan kalkonga aron thang mek ani arin thuin alo nema midang apun chunga lo ngak turin akal santa ani an zirtir tu chu akal yam hnulok chuan aron rak ta vak maya mi ela chu abul loka in pakhata chuan alu taringot mayani thom nodum in bel mi chekal yam tura mu chuan an zirtir tu ani ringin azuita a thui po akal ma in ruanga palfu ta a han en chian chuan an zirtir tu nu kha alo ni a hlau ta kher mai le ela le faye te thian don chu school thave tok taka an kala an classmate pakhat Adrian chuan ela hi a start theile mai le ngal ela chuan an school retreat chu an chung ko sumdin munar chata wangin atel ve theilo thu asoya Adrian an poisa tho kep ain hom thu asoi chuan ela chuan alo hnel thong chumi nu chuan fayi chuan country na phone thei ngel la turin ela chu akal sana ela chu locker room a chuan ama chawin awmta ani lai chu ron phe zuk zukin mei chanau pang trapri ni om takhi a hreta tlat mai a thil mo awang chuan a treta vak vaka a hnung lama Megani le Jesse le Ellison te lo om chuan an lo ni zat hle mai atu ka chuan chemistry class an nei lain ela mutai ve thotu Jacob chuan Ellison le Ashian te rem rot na in ela hne na chuan chocolate box apea ela in an hon chuan chuk chu thanem fe mai hi alo oma Jacob a hian a chunga enge om a hre ho lawani ina chuan ela nu chuan a fanu hmel ngui tak mai a mu chuan retreat na a akal ve theinan poisa apea ela po a hlim ve le theita ani ti chuan an class ho chuan in pakhata hian an thlengta a chulai mun en kol tu Celia le ending ten an lo chiau awa Celia chuan chulai building chanchin te chu hrilin no ho satak mai Donia Amara ita ani thu chu asoya zana an muthilai chuan ela chuan mu mang nein amu manga chuan thom nodum in bel mei chen ok lumlai hi alo hmuwa ron har hlolin amu manga a hmu nu ngei mai kha amut narum tuk vera lo dak a hmu chuan a hlau kher mai en fiatura a tho chhuwa chuan a hnung lama ama ko tu a hria tuk ver a khar nu chuan trapri a hreleta a hlau dewa wangin a beng chu a hup taringota ma se a hmaloka chuan a hmuleta a tharau hmu kalna chuan a zui veta ani chunu chu confess nei na hmuna chuan alu ta daya en chiana tum le lai tak chuan Jack le Jesse te an ron chuak ta ani atuk zana chuan a mei che hmu thala kha a hmuta a chuti lai tak chuan in en kol tu nu Celia kha lo kalin ela chuan thala ka mi chu tu nge ani alo zota Celia chuan Veronica I ani thule in nei tu nu Amara inaw ani thu chu hrilin huan en kol tu Jamie an apong sola wanga aril runa ain o hlum thu chu a hrilta a Jamie apo chu Veronica chung ten anung chunga an hal hlum thu nen lam chuan a hril leta ani chumi zan chuan ending a chuan chumi in nei tu te thlana chuan a hruai hloma Amara le Veronica te thlan po chu a ko hmu ani Jacob a thian pakhatin ela chu Megani thi ka tan chowa du ani thu a soi chu Adrian chuan a hre phaka ela le fayi te nen an kalai chuan thlahang ni om tak an hmu awang chuan an tlang ne lo hle mai ma se Megani le a thian te ron preng na mai mai alo ni Adrian chuan ela chu Megani thi ka ta na Jacoban ati ani tu chu a sei chuak ta a in hnial zuin anin phek swal chu ani ngal mai Miss Gonzalez le Miss Tas ten an ron thelta ani Miss Gonzalez chuan retreat nei le tura an kalve to lo tur thu soin chuna po an mun ma vel anti fai tur thu chu a hrilta ani chumi zana ela I bol hlo pai tura a chualai chuan huan pu Jamie a tharau kha aron in lara ela hlaulu tuk chu Nico Shelowin atluta ani Miss Gonzalez si chuan Megani ten an prang le ani ringin azilta a ni khat dang an lom le tur thu chu a soita ani atu ka chuan ela chuan Adrian hnena tharawa hmu thei thu chu a hril veta a anau panlaya ama awanga apa thi thule a in thiam lo thu chu a soilai chuan Jacob po chuan an pia loka tangin alongai thavere ngani
zana chuan Meganin go hunting nei arot chuan Jacob chuan du velowin akalson tadaya ela chuan ngaidan a thlak tak ani thule thil thalo a thlen pal a lo om thu chu alo soya fai nen chuan an kalson vele a an kaliam nu chuan Megan te thian ho chuan confession room a cellphone manga record chu an tumta ani zinga chuan ruapui van on ron thokin power supply pu aom lowa an omna in chunga chuan tui atling lungmai bok zana chuan Steve chuan Megan phone kha hre chuakin alak to le to lo zon ngala midangin bati te an lo chitlai chuan ama in phone na tur chuan avakal ta ani Father Anthony an Steve le Jack le Ellison te anom lo ti a hriat chuan Jesse chu an mani zong turin akal ngala tuilo luna lai vel an boipui lai chuan tukver te chu aron in hong ta thruai mai le chandelier po ron ta thla in Father Anthony ke a chuan aron dela ama in a che hlei thei ta lo ani Jesse vakal la khan Jack le Ellison lo om do na hmu chuan Jack chu a beng hoi soka Steve po kha Megan phone kha wala in thil a record le code lo avain fia chuta chuan huan pu Jamie a tharawa hmu chuan a phuna sange mai tlan chia ta tum mek lai chuan tharau dangin anron man beta alei po do sakin athat zuita ani Jesse local phei chuan Steve arwang chu palfu in atlua a han en chian chuan a hlau kher mai a thian dangte omna chuan an zon phei ta a Jacob chuan Steve a ke korip te a Megan phone chu ala chuaka Miss Gonzalez sia pek nuwa Miss Gonzalez si chuan signal omna mun panin phone call man atum chuan tumlo dewin Veronica o chu angai thata a Jamie a tharau ron langin engemaw hi aron koka Miss Gonzalez si asma aron chuang halbok Jacob chu inhaler la turin atir ngala fai chuan Miss Gonzalez si chu alo ompuya recording chu angai thavea Jamie tharau bok kharon lang le in engemaw hi aron kok le a Steve anu nalak sak tu tharau kharon lang ve le in fai le Miss Gonzalez te pahni chu bangden na na mangta a anin so nan mel hle le ngal an tre thom chu eli le midang te po chuan an lo hrepa ka arang takin tranpui tumin an kal ngal an vathlen chuan an leipo do sak ni in an thi ve bok Jacob chuan Miss Gonzalez si phone angai thlak atanga hlo nei ni om taka aom thu chu alo soya Father Anthony chuan voice record chu ngai thla a an thi chan a hriat thei ani arin thu chu alo sei ve bok recording chu Veronica in puan na alo ni a voice record a chuan Veronica chuan ai no hlum chan chu Jamie an apong suala wang ni lowin anin mangai na wang di na soitat mai Veronica i o bok chuan a u doi thiam ni bok amara chuan Jamie a chu adu ve thaw wangin anin mangai na chu apom puilowa a doi thiam na mangin Jamie chu Veronica pong sual tu angai turin midang te chu adoi ta a ti chuan Jamie chu anung chungin an halum ta ani Jamie an halum nuwa Veronica chu a mangai ber a chanta ka wanga rilruna in ain ok lum ta zoka amara thi ve nu chuan a tharau chuan sual ngai damna a chan theinan sual puan na hmuna chuan akal ta thina ni ela chuan Veronica sual puan na ngai thatu a piang te chu thudik an hriata wangin amara chuan a that thin ni in a hreta ani tuna phei chuan Veronica in puan na chu an hriat ve vek tu awangin Megan chuan an vaya an thi vek chu a ring to a chuta Jamie tharau kha ron lang thu ten amara tharau omna lam chu aron koka an hmu rual chuan an nun na chan him tu men an tlan dar ta sung mai ni Celia le ending te chuan kongka atang chuan chu an tuma ma se amara tharau chuan ronang manin dar thalang ke chuai khopin aron nam waka kongka bo thla in an thi veta ani ela le Adrian le Jacob te chu Father Anthony ko achungin anin thir film thei shrama ma se amara thla chuan aron zui zel Father chuan ama chu kalsan mai tur le anni chu pathianin awm pui tur thu chu asoya anni po chuan an tlan san ta ani Father chuan tong trai na nen alo ma chona ma se amara thla chuan enghuwa ma angai lo thok le khata amara tharau chu abole ta daya ma se ronlang le thu ten Father po chu athat vele ta ani chu ti lai chuan Megan le athian te kha chuan mention pia tui thlin na hmun chu an lo dai kai trep to a anjinga mi Ellison chu tu ti hriat do hian tuya chuan apot lut ta dai mai le Jack le Jesse te chu Ellison ni pil lai an hmu nu lok chuan an pil vele ngal bok Meganita an inral rin na an pe man talawani
megani chu ama chawin omta chuta anung loka chuan amara chu tuya tanga ron chuakin megani thiante lei chu alo kamrama meganin awamu chuan athei to pin tuya tanga chuatum chuan a inwaya ma se amara tharau chuan angonga arek betin athat vele ta ani ela te pathum po chu amara tharawin a hmulo nan an lo bi ruwa ela chuan anu in tharawa biak theina chu chan nei ani thule pathian thil thlon pek ani thu a hril thin chu a hre chuaka zel anga omin tharau khovel alo om tangal bok chuta chuan Veronica le Jamie te kha awa hmuwa anni chuan amara tharau hna tho ti top tur chuan thlan chunga arwang la chuak tur le halral emo ti chet vek angai thu chu an lo hrilta ani an pathum chuan amara thlan omna lampan chuan an kalta a Jacob le Adrian te chuan amara thlan chu lain amara ruang chu an hmuta ani ela chuan ti chaturin a hrileta a ma se Jacoban ati chen man ma chuan amara thla chuan aron ti boile tatlat mai an pathum chuan anin tlan siak leta a ma se Jacoba chu ache sual pal tatlat mai a thian te hna chuan ama chu tlan san mai turin a hril vele ta ani amara chuan ron manin thingkung den na na hmangta a Jacob chu athile ta ani thui vak lo an tlan le hnu chuan le atanga amara kut lo chuak chuan Adrian a ke chu manin athat vele tamaya ela chi omta chapel lampanin atlanta a confession room a khan abiru ta ani ma se reilo te a amara tharau chu aron thleng ve thwaya engtin tin emo atal chuak thei ram confession room atanga atlan chu hnu loka ahma chuan aron ding le tamaya alo nui war mai le ngal ela chuan cross le kangin ma se amara tharau chuan a hlaulo na sa ela chuan aka atak chuan cross bulam chuan avit luta a alei chu apo chua sakveta ani chuta amara chu akangta a rak roi roi chungin akang ralta ani amara kang alpu ngor chuan ela chu hnunglama apai dora alu po asonang reng hlemai chumi nu chuan ela chu anu le anaute chuan anlo lom sap sapa ma se ela chuan alu atona khan a hriat na hlowin anaute le anu chu a hrelo thlathum nu a chuan ela chu amutui lai aron har hlola a hriat na po anei le ta chi ani ma se arum kongka chu ama in aron in honga anu emoti in a hriat na anei le thu chu alo soya ma se amara tharau kha ron lang thutin ama po chu ala hriat lo aron zota ti chuan an pahni chuan anin beizui le ta ani amara chuan a thian ten an nga reng thu a soilai chuan dar thalang ke in ela chuan a chuna ma se engte wala angai lo angonga dar thalang ke chu phoin ela I hnung zanga chuan a chuna ma se ela chuan a rosari chu amara ngonga ortirin shrem hun pan ngal turin alo hrila rak roi chunga amara akan ral hnu chuan ela po chu ni kho hrelovin chuata chuan atlu veta ani ar pakhong ri ai ar pui tukri in chunga arin jok chuan chung konuam aum ngai lo an lo tiang dewin mei chetla hrang nge alo hlo om nge ye